ole tunjum kan class a chuan cell chung kan lu chil to don kan ti kha cell chung hi hemi cell membrane chung lam zong hi protoplasm tin kan soi thina protoplasm chu semi liquid kan ti thina semi fluid te omzia chu tui hlang tui pa ngai ang ni chi si lo gel lang deuh khal ve deuh trat si thil sakhat ni chi si lo soina ni a translucent ta chu lang tlang thei chi si lo lang tlang thei deuh reu si ang kha ni boka chuan hemi protoplasm ti ming hi Perkin cha phwa ani chuan he cell hi cell chung real protoplasm big a hi hlom hnia a then hlak theia cytoplasm a le nucleus sa a then theia cytoplasm chu a chunga tui ril kha ni chumi tui ril a chuanin thil tam tak organelles kan ti te le thil chi sang kan taksa lut le chuak ang chi thil nungina enge a ei lu te a hiep lu gas chi sang te khang ho khom na kha ni chuanin chumi lai taka chuan nucleus nucleus kan ti chuanin he ta genes kan ti chromosome kan ti te genes kan ti te khang ho khom na kanin thla chhon na thil hril tu te le kan character kan ni na zong thil nung te ni na hril tu khom na kha ni chuan am zokin cytoplasm kan soi fia don ani cytoplasm kan ti chuan ama kan soi ta kan khan cell chunga atui ril zong alaya nucleus ti lo khami area tui nang zong ha cytoplasm chu ni meya tui pui ang hen lo ngai tai la tui fin ria ta lo oma tui fin ria ta chon sanga te thil nung che sang an oma engangen kan ti chon tu ya ni khami atui taka kha cytoplasm kan ti ang hi alo ni ta ni ma se cytoplasm hi tui pa ngai ang ni chi alowa atam jok chu tui ani thawa ma se gel ang deuh hi ni alang tlang theya chuanin protoplasm kan soin ang deuh khan semi solid ania chumi chunga chon cell organelles kan ti cell chunga na chi sang thok tu te kha anong boka heng te hi chuna kina amal malina intotin kan na soi fia don ani chuanin tui hi atam bera kan ti to kha chungba ka chuan fats kan ti te proteins kan ti te carbohydrates kan ti le thil dang chi sang kha he cytoplasm chunga hian lo omani enge cytoplasm hi tong kaina kan soita kan khan cytoplasm chu thil sang thlen na mun thil in thleng ton na mun te ni organelles in kara thil in pek ton na mun te ni chu tian chon thil chi sang a thlenga chon chemical reaction sang a thlen na te ni I respiration na poimo mai chakna kan siam na poimo glycolysis kan ti ta kha he cytoplasm a hian a thlenga ni chon cytoplasm lawa chon protoplasm thil omle chu ama kan soi ang kham nucleus ani le he nucleus apoimo apoimo na ero chu kan soi vekri lo na kina organelles kan soi rol pon kan na soi fianga nucleus hi amu chuak tu chu Robert Brown ani kumsa khazuriat somthum pathum khan amu chuaka chuan he nucleus hi a structure a hianin thil chi sang pali theanga ama sabera chu nuclear membrane oma aduta nucleoplasm oma aduta chromatin material kan ti he chromosomes kan ti te khani chuan nucleolus oma heng pali te hi kan soi fiang he nuclear membrane kan ti chuanin double layer ani thil layer pani ani chuan nucleus atom chuaka ma se atom chuak fai vek lava akara hian kwa zewa chu engata ni kan ti chuan nucleus chunga thil te kha cytoplasm ron chua angai chang te oma chu tekin cytoplasm mi kha nucleus lu ngai chang te oma chunga tan chuan nucleus chom tu te kha aqua pores thin ani chuan he nucleus hi cell line divide donin cell kha pakhat kha pahnia te lo chang thin cell line ti pun donin he nuclear membrane hi abo thin ani nucleoplasm kan ti chuan nucleus chung tui ril vele chong kha ni chu gel ang deuh hi ni tui pang ni chelo nang deuh hi ani tin ani mai ta chuan he nucleoplasm chunga hianin chromatin material kan ti te chromosome kan ti khamo khatiang te nucleolus kan ti te ka hemi chunga hian omani chromatin material kan ti chuan kan soitang ham chromosomes lawin siam na khani chromatin material kan ti chuan shuizai ang deuh hianin nucleus chunga khanin ainzam nuai meya thread shuizai khol la shui ang deuh hian chuanin cell ain thla pundon anti pundon anga khanin chung chromatin te chu aron in siam dangnam rin siang damlama chromosomes kan ti khalawin siam ta thina ni chromosome chu
mum ang deuh hian rot ang deuh hian atlon hian oma chu DNA le protein a siam ani chuan protein kan tia protein chi hrang hrang om theya hemi chromosomes kan ti bika hi chuan poimo le kan share tu histones proteins om ani chu histones a chuanin a enge ni ang DNA te kha tikhanin enge an in hlom khom vela chu chuanin hemi chromosome structure hi arun siam ta ni chromosome chu I hemi topic kan soi zo hian in fia zokin kan soi le donia a tobera chuan nucleus ru thil mum bial te emo sol deuh emo hi ni a chu nucleus chunga khan kan hmu a cell hi ate chem lawa a chunga cell organelles tangte le khatiang om ngai to chuanin RNA oma nucleus a hian protein oma chuan DNA tlemte om ve bokani chuan he nucleus hi ribosomes te anin siam na hmun ani ribosomes chu nakina poimo zi kan hre chho zelanga protein synthesis kan tia kan taksa cell sang hi protein tam taka siam ani a chung protein in siam tur chuan ribosomes hi poimo em ani chum in siam na hmun chu nucleus hi ani chuan nucleus chu enge changkain ani ta ang he nucleus hi functions of the nucleus of soitaila he nucleus hi anin cell hi a maintain ani a thluak bur ti meila a poimo ber ve lai ani ta ni chuan nucleus tel lo chuan cell hi an dam rei tak theilawa an thima em meya chuan chu tiang bukin hemi kan thi sen cell RBC kan ti te hetiang te hi nucleus om lo chuanin an dam rei theilo an thi zung mai ni cell tina hian nucleus hi om thina cell atlang pui thuin cell pakhat a nucleus pakhat om zela amaro chu khami chu din mun sang engemaw zirin le cell sang zirin nucleus pakhat ai tam te po a om ve theiang he nucleus hian cell in thla pun na tur atan in divide nan te apuya chuanin cell in thla pun a inti pun ma hian he nucleus hi a inti pung ma support china chumi mil chuan cell po hi aron in divide ve thina ni chuan kan soi ta ang khan nucleus chunga hen DNA om chu wangin DNA hi chu wangin DNA chu nge kan ti chuan DNA hi enge kan in thla zel te o enge ni ang mi zia te pian zia te kan in thla chhon na chan chu DNA ni ngate kan nu le pa te kan an ngate kan pi le pu te kan an ngate nge chung khat kan in an kan ti chuan he DNA kan in thla chhon zel wang hi ni chu wangin nucleus chu in thla chhon na zel inheritance of characters kan ti khang sang atan khan apoimo em ani kan in thla chhon zel na ta na poimo thil kan enge kan in hlan chhon zel nan mi zia ni emo pian zia ni emo khatiang sang kan in hlan chhon na ta khan apoimo em ani chuan atobera chuan apoimo lena em chu cell chunga thil chi sang thleng entir nan protein synthesis kan ti protein in siam na te khang te kha hemi nucleus hian azu control ani kha cytoplasm le nucleus chungchang chu alo ni ta cytoplasm kan ti chuanin cell chunga tuiril om thil chi sang cell organelles kan ti te le thil reaction chi sang a thlen na hmun kha ni a tuiril ani a tuia tamzo ma se tui hlang ani chi alawa a khal dewa ma se khal tak ani chuang lawa semi fluid ani ti lai te khalo chin chila chuan do ta nucleus oma nucleus chu cell la a chung ril poimo ber te a poimo ber lai alai hian om thina chu nucleus chu thil chili na siama nuclear membrane na nucleoplasm chromatin material le nucleus te at siama kha kan cheng don ania kha voina kan zirlai chu ni a cytoplasm le nucleus in cytoplasm le nucleus in chopol te kha protoplasm kan ti chin kha alo ni pokani kan du tok le photanga next class a chromosome kan soifia don ania thank you